Zau han le ka thon pani na chi bai bu na upa chuan mei che tha thlan le afa te hne na thu tak ke ma nia reng kum khua pwa kan hne na tur awang hian ti tak zetin ka mangai cheu ani ke chang kan ilo ve thu tak chu ria piang poin ani pa pathian le afapa isua krista ne na ta khongai na te za ngai na te rem na te chu thu tak le mangai na in kan ne na omang pa ne na ta thu tak kan hu ang khan ifa tu te emo thu taka omin ka mu awangin kalom le ani mei che tha I hne na thu pek thar zia pang ni lovin atira ta kan nei ang kha ziak zokin kan in mangai ton na turin kangen chia ache tin hei hi mangai na ani ama thu pek ang zela kan hi thu pek atira ta in riat ang chu hei hi ani chu mi a chuan in tu chu bum tu tam tak Isua Krista chu ti sa in local ti tran lo tu te kha khovela hian an lo chuak ta sia chu tiang mi chu ani bum tu le Krista do dal tu chu kan tho chua sa te kha in hlo lova aman chu akima in mu thei zok nan in veng tharo tu po Krista zirtir na thuwa reng lova kalpel chuan pathian anei love chu mi zirtir na thuwa reng ero chuan chu mi nge chuan pa le fa pa anei kop ani tu po chu mi zirtir na thu chu ron keng lovin in hne na local sela in ina thlentir su ula tongkham tha poin thla su tongkam thla tu chu athil ti sola chuan atel ve sia in hne na thu tam tak sai tur kanei awangin lekha le tuin ziak ka du love in lo makim theinan in hne na lo kala in matona in biak ka be sei zo kani ilai zon nu thlana faten chi bai an bu ka che zo han le ka thon pathum na upa chuan du tak ka ya ti tak zeta ka mangai na ne na chuan du tak I thlarau chuan mal som na amu angin eng kima mal som na I mu le I dam theinan ka tong trai thui na ni u naw te lo kalin I tak zia thu taka I thin zia chu miron riat tir lai khan kalom em sia ka fa te thu taka an ti ka riat aliama lom na na sa zok reng kanei love du tak u naw te chu mi khwal ni ma sela an chunga iti apiang arinom takin iti thina chung mi te chuan ko ran ma a I mangai na an riat tir to an ni chu an zin na chuan pathian mi ni renga I pui bom chuan a tha ang mingawang hian gentle te hne na ta engma lovin an no thok chuak sia chuti chuan thu tak tho pui tu te kan ni theinan chutiang mi chu keinin kan lom tur ani ko ran hne na khan thutlem chu ka ziak to nima sila dayo trefa an zinga chung nun du thin khan milom si lo chu wangin kalokal chuan athil ti te ka riat chhuat tir le ang kan chunga thu sual soin akut tam zia hi akam tam zia hi chu po chu tok atilwa ama nge in unaw te alom lova alom du te po akhapa ko ran zinga ta na chuak thin du tak sual chu zir sula tha chu zir zo kang che thil thati tu chuan pathian lakami ani thil thati tu chu pathian lakami ani thil sual ti tu chuan pathian a hmungai lo Dimitria chuan mi zong fak a hloa thu taka fak nge a hlo boka ani keini poin kan fak ani kan fak hi adik ani ti I ria I hne na thu tam tak ziak
tur kanaya ni ma sela le khatui le khaziak na in ne na ziak ka du lawa reilote china mu che ka bei sei zo ka ichuan in matonin kan in biang thlammuan na ichunga omro se kan thian ten chibai an bu ka che an hming lam thawin thian te chu chibai ni buk sakang che amen